Pasalṭha Hrangkunga Bungthumna Ziaktu M. Lusei Palian Zahleia chuan ni dang ang lo takin a fapa te hmel reng a hmu lo. Sangha la kahin a nu in rawn hmu a puiin a ko ki chhuan haw dun a, a pa ka a nih saw tiin an kawk an kawk thin kha a ni si. Thil dik lo a awmin a hria a, pasaltha Chala te in an thlen chuan naupang pakhat chu a zawt ta. A chhanna hriat chu mak a ti hle mai. A nu in a vaw vak a. A pu Daran a hruai tih zawng a ni. Sa an han sem zawh chuan in lam a pan ta. Inchhung a luh rual chuan, Liri, te kawnga te khawiah nge an awm ni? Tiin a nupui chuan melh a. A rawn chhan dan ki a sang ta vah mai. I duh leh Thansei khu zuk fan mai ta che. Duhthalin ram lamah in tal dun a ni lawm ni? Ka lo rin teh lul che nen, tuna ka nau hrin rual hian ani pawhin a hring ve leng a ti rawh, a ti chhuak ta. Pasal tha za hlei a ngaihdan a ni hauh lo. I ki kha hniam teh, thenawm khawveng an zahawm e, a ti vat ta raih mai. Mahse, hliri lungah la awi bik lo. Heti teh reng a i han awm thei hi mak ka va ti ve. Hrangkunga lah ka hnute tuia ka chawm len tho lah a ni. I khawsak dan hi kan nu leh pa te kiang ka thlen chuan e, i nasa lovang, a la ti chhuak cheu mai. Pasaltha Zahleia chuan hmeichhe kut thlak a hreh hle a, a nupui biangah chuan na fe hian a piai a. Ka fapa awmna ni ka zawh che. Ring fiah fak chuan a ti a. Hliril ah a ṭe ṭhawt ṭhawt a, hmangaih lo piai hi a na viau a ni mahna. Thingna thinlung nen a mittui a far ta zung zung mai le. Pasalṭha Zahleia mitmeng a inthlak hlawk a. A kut a lek uaih na a insum hram a, a chhuak ta thung a. A pa te in lamah a va phei ta. Inchhung a rap chiah chu te kawnga chuan a lo man chat a. A pa, Hranga a nuin a hruai a, min hruai ve lo. A pa, a nuin min vuah Hranga nen. Tiin a lo tap tha leh a. Pasal tha za hlei a, a thaw hawk mai le. A fapa taksa lo vual chu a en a, khawthim a hnaih tawh avang chuan mei engah a hruai a, dawhthlengah a pawm ta. Ka nu, saphai thau kha i la dah tha mial em? He kawnga hnuah hian kan chul ange, a ti a. Pasal tha zai dam tak a ni tih chu a mitmengah a lang hauh lo. Te kawnga pi chuan rang takin saphai thau chu a rawn pe a. A pi zawk chuan a kut hem lumin a tupa duat hnungah chuan a chulhsak ta. Pasal tha Zahleia chuan naupang tawrah chuan a na deuh a nih hi maw? Liri awm dan saw a mak riau mai ka ti. A ti chhuak leh a. Darhlira chuan a aw a thian a, a fapa chu an melh a. Hman kum, te kawnga te pian kuma ka thusawi kha i la hre reng em? Thansei te nufa hi buaina kengtu an la ni thei ka tih kha. A hmel lah hi tlangval tan pawh iaiawm a ni hauh si lo. I nupui tan hian thlir liam a har ve ngawt thin ang tih hria la. Lo lamah ni se i bula i dah zel a. In che khaw lo erawh ka ti hauh lo. In inkar hi chhut tham fe a awm lo maw? Chung chu thil irh chhuah chu a ni ber e. Ka thusawi awmzia i hrethiamin ka hria. Hmeichhe thinlung hi zawng mak deuh a nia. Mipa i ni a. Pachang i ni tawh. I chhungkuah chuan nangmahn rorel fel ang che. Tiin a vai bel a fawp kawk a. Chung thu zawng a dik hle mai zawng a ni. Pasal tha za hleia a sa ta zak mai. Naupan te ta ta hmeithai leh fahrah te chunga tha turin min hrilh a, thu tam min fah. Mahse, a taka kan han tawn meuh chuan hnawk in ti leh si a ni maw? He kan thansei hi a puan hmawr pawh ka dek lo va sin. Pui ngai leh chhawmdawl ngai ka pui mai a ni. Heng baka vanlai tla an awm dawn em ni? Ni e, kan chhungkaw chungchangah chuan ro ka rel ange, ti teh teh kawng, i haw phei ang. Taka ka nu, sanghal sa saw rawn la then rawh. Tih leh a fapa pawma ruala a pen chhuak ta. Darhlira chuan a thlek liam vung vung mai a. A fapa tawngka lah dik a ti phian mai si. Teh kawnga lah chuan a pa bulah chuan a nu bula haw a duh loh thu leh Hrangkunga nu bula kal a duh thu a sawi ta mawlh mawlh a. Pasaltha Zahleia chu a rum hak mai le. In an va thleng chu le, Hliri a lo awm ta hauh lo. A lo thim rap a, a sahawn pawh a ngai ngai chuan a la awm a. Hliri chu a tlan a ni ngat mai le. Pasaltha Zahleia chuan mei a nun a, A fapa chu dawhthlengah a thut a, a buai ve hle mai. Sanghal hmul lah rawh fai tur a ngah hle mai nen, a buai hle mai le. A thinrim lai a ni bawk nen, Hliri chu ko a tum hauh lo. Eirel chuan a buai hle a, Teh kawnga pi pawh a rawn phei ta. Thil kal dan chu a hrethiam thuai a. A chek tlak tlak mai. Zanriah te chu zahlei rawn bar mai tur lah ni. Hliri pawh a lung a awi rih lo a ni awm hi. A ti chhuak a. Rei thu lo chuan sanghal sa chu a la a, a chhuak leh ta. Pasaltha Zahleia te pa fa in zanriah an bar meuh chuan thut muan ar a khuang der mai. Zanriah an bar kham chiah chu an sum hmun a ri rawk a. Laikunga rawn thaw lut huam huam a, Pasaltha Zahleia melh pah chuan, U hlei, Seite nufa zawngin Mankunga te ho an chhuak a, an nufa a dah bo an tum niin a lang. Mahse thim hma atang khan Sei in hi mei pawh a la khu lo an ti. A ngaihna ka hre lo. Enge thil awmzia? Pasal tha kap mawia ka va lam dawn em ni? Hawi phawk hra chuan a ti a. Pasal tha Zahleia rum ta nghat mai le. Hliri thu kal zel a ni maw? Mai mai chuan le, Kunga. Pasal tha kap mawia chu hrilh a ngai rih lo. Kha, te kawnga hi a pu te in lamah lo va hruai phei tawh. Tih leh a fung ki a a kah. Ipte akin silai a pu nghal a, a chhuak zui ta nghal a. Thinrimna chuan a luah mep mep mai le. Khatia Thansei te nufa inkai chhuak ta khan ram lam an pan a. Eng emaw chen lo lama khawsak rih a duh a ni. Rilru natna nen chuan a inchhir liam ta. A hma hun reilote ah hlim taka khaw lam pantu chuan reilote ah lungngaihna nen khaw lam a chhuahsan ta si. A mittui tla chu a fapa in a hmuh loh nan a thup hram hram zawk a ni. Hrangkunga lah chu a bang bo telh telh a. A nu chuan ramah a riahpui tawh thin a, mahse te kawnga nen an ni. Tunah ram lam an pan leh ta chu mak a ti hle mai. An meichher lah chu a alh chau hle mai a. A thiam ang ang chuan meichher keng chuan a kal ve zel a. A nu hlirin a hlapna avang chuan a sil ve ur a. Ni danga a duat thin tehlul nen a hrethiam ta bik lo. Rei lo deuh hnu chuan thlam an thleng ta. Thansei chuan a faisa ken chu a chhum nghal a, ngaihtuah thui duh hle mai le. A fapa chu a melh vawng vawng a. Hrangkunga lah chuan, A nu, a nu khan e, Tekawnga nen min va vak mai. Bachhum ka ei ve a phal lo va. Te kawnga'n min pek a tum a, a ti chhuak ta. Nu thinlungah a va na dawn teh lul em. A ngawi reng tawh mai a, chaw a chhum hmin a, artui a chhum sak ta a. Rei lo deuh hnu chuan zanriah an bar a, Hrangkunga lah chuan te kawnga a ngaihthu a sawi reng mai leh nghal a. Hnemtu zawk hi hnem a ngai ta. A fapa hnungzang vualtu te chu an melh a, lungngaihna chuan a chenchilh a ni ber mai. Lenghawn ar a khuanna hmuam da vawi thum vel a ni tawh ang tih chuan thlam lam rawn pan an awm tlat mai le. Thansei chu hlauhthawnna in a khat nghal a. An rawn hnai zel a, an thahnem phian leh nghal a. Hmahruaitu chu thlam kawt zam zo bulah a ding chat a. Aw, an awm ngei e. Kan hal hnan mai dawn nge ni? Engtia ti nge tha ber ang le? A ti chhuak a. Chutah an zinga hotu ber Mankunga chuan, Ngawi teh. Mitthi khua kan kai tir dawn a nih chuan duh tawk kan ngah hmasa ve bawk ang chu mawle. Nu hmel tha tak leh tlawn tlai tha tak a nih kha. Nuihsawh rawng kai chuan a ti a. Thansei zawng a harh chiang hle mai le. Riak ve dang an awm der si lo. Ramsa kawlhmah hlauhnak laia lam tang lo hlir an ni leh ta nghal a. Thlam kawt chu a ri tan a, thlam chu an hual ta. Thlam tlengrel chu a rawn inphih thuai a. Tlangval lian tak Mankunga pawisak nei tlem tak chu a rawn pen lut ta. Thansei chuan, Awi, eng thil nge ni ta? Ti leh din a rual a. Hrangkunga pawh a rawn innuai chat chat a. Vuta a rawn pen lut leh ta. Zan thla eng enna chu an rin a ni mai a, meilah a de set set chauh a ni si. Mankunga chuan, Sei, tang hauh suh. A ni lo zawng ei tan chuan ka chan darh vek ang che. Vuta, a fapa saw lo va chhuahpui rawh le. Tiin a pan ta. Thansei a khur der der a, a chempui hum an vai chhuak chu Mankunga chuan a lo bum hman a, a beng let nghal tawp mai le. Hrangkunga theih tawpin a tal a, ring taka a nu a ko chu Vuta chuan a ka a hup ta chat mai le. Mankunga chuan Thansei chu a pan leh nghal a, Hneh lak a tum a, a thei ngei dawnin a lang ta. Chutah le, Thansei chuan a huaisenna zawng zawng a sawm khawm a, a puan tel ah a hnawk niaih tawh a. A puan kara a mal lo lang var haih mai te chuan Mankunga a hip zar mai. Mankunga hian chhuah mai a tum hauh lo. Thansei la khur der der chuan Mankunga rawmna mitmeng nena meng rawn kun hniam tak chu a kapah an tlawh ta ngheng mai a. Mankunga a rum ngat a, a thu hlawl mai. A va fan ril tak em. A thlan fim a far nghal zawih zawih a, a thaw kawk kawk tawh mai a ni. Chutih lai chuan Hrangkunga chuan Vuta kut a lo seh sak vak a. Vuta na ti lutuk chuan a thlah ta a, ani chuan a nu lam a pan nghal vat a. An nufa chuan an inpawm ta vawng vawng a, nufa khawngaihthlak an va ni tehlul em. Thlam pawn lam atangin tlangval dang pahnih an rawn tlan lawn nghal a. Thlam chhung chu a thim deuh avang chuan thil thlen dan chu an la hmu chiang chiah lo. Hmeichher an han nun leh te te a, chuta an thil hmuh chuan an thin a ti ur ta hle mai. Mankung a lo thaw hawk hawk leh Vuta kut thisenin a lo bual zui mai an hmuh chuan Thansei lam an pan ta. Zampuia chuan Thansei chhip samah a ṭham a, An beng let nghal tawp a, a puan a hnubi chu an phih ngheng mai a le. A ṭeh hian a ṭet nghal tuar mai a, Thansei pawh a ṭe ṭhawt mai. Hrangkunga lah Vuta chuan an beng let leh tawp mai a. A ka leh hnar aṭang chuan thisen a rawn chhuak nghal a, a rilru a na kher mai. Vuta han che leh tur chiah chu thahrui chak tak hian a rawn rek bet chat a. Thlam chhuat thum dawp chuan a bin ta. Zampui a rawn hawi chhuak chiah chu arsi hmu chuai khawpin ban tha chak lutuk chuan a lu ah a rawn chum bur mai le. Mankung a rawn hawi chhuak chiah pawh chu hawi sawk khawp hian a rawn beng hman bawk a, tu dang a ni lo. Pasal tha Zahleia a rawn thleng ta. Pawr fia tak, thinrim tak chuan in thil tih man hi in tuar ngei ang. A tih meuh chuan an hlau hle ta mai. Thlam rahka rawn rap ve mek Pasal tha Kapmawia chuan Chhantu nei lo nia an ngaih an lo khawih ngam a maw? Kan tlangval an ni si a maw? Khawi nge te kawnga pa? Kan phet phe hlen tak tak ange aw? Pawr zet chuan a rawn ti chhuak a. Vuta te ho chuan tute nge Thansei te nufa chhan tura rawn kal hi an hre chiang kher mai. Thingtuai mar tha zet put tum Put tur hmu zo lo ang mai hi an ni ta. Thansei pawh a thaw huai a. Hrangkung a rawn hawi chhuak thi sung chuan, A pa! tih leh Pasaltha Zahleia chu a pan nghal a. Pasaltha Zahleia chuan a fapa ang maia a en thisen nena a hmuh meuh chuan a thinlung a va na teh reng em. A thaw kawk a, Sei, intuam tha la, Hrangkunga hi lo buaipui teh le, a ti a. A aw chu thinrimna in a tuam tih hai thei a ni lo. Mankunga chu thlam nam thlakah duh reng vang ni lovin a liam thla a, Vuta chuan a zui thum dup a. Zampuia pawh pasaltha Kapmawia'n a lo chum thum dup dup mai le. Arsi a hmu hnai ngawt ngei ang. Pasaltha pahnihin hmeichhe awm nem zawk lo hneh lak an tum chu an ngaithiam thei lo. An ri dun mawlh mawlh a, chemsen erawh an lek duh lo. Silawng khawpa siam an tum a ni. Mankunga te tan erawh rialpui den ang mai hi an ni a, inveng hlei thei an ni lo. An khaw pasaltha pahnih zawng sapui hmaah pawh timna leh zamna nei lo an ni a, an ri dun mial mial mai a, an chet dan an inhre tawn a, an inveng tawn thiam em em mai nen. Bel val vala val tan zawng an hlauhawm em a ni. Pasalṭha Zahleia lah a insum duh hauh lo. Awm nem zawk hne lak in lo tum a maw? In va hnai sai lo kher ve le. Tih pah chuan an che tak tak a. Vuta te ho tan zawng a va hlauhawm ngai em. Muam da velah chuan an duh tawk ve ta. Chung tlangval ho chu in enkawl rei an ngai ve ngawt ngei ang le. Pasalṭha Kapmawia chuan, Umm, ngaihdam in dil dawn nge khawvar hma kan inching dawn? Thlam char lamah chuan a ti hul hak a. Mankunga chuan thei leh thei lo hian, Khawngaihin min ngaidam rawh u. Kan ti sual a ni. Min mualpho duh pawhin kan nunna tal min zuahsak rawh u. A ti ta chul mai a. Pasalṭha Zahleia chuan, Keini hnenah ni lovin Thanseite nufa chungah ngaihdam dil rawh u, a ti chang fak mai a. Mankunga te ho lah meng hlei thei an awm tawh lo. An bui luk tawh mai a. Thisen te lah a ngah ber ni awm tak hian an hawi dir tlek tlek mai le. Thansei chuan a fapa kua chung chuan a tawk tawh e, a rawn ti chhuak a. Pasalṭha te pahnih chu an thaw hawk a. Chutah pasalṭha Zahleia chuan, Thlawk bo rang rawh u. In hmel hi helai ram chhungah ka hmu leh a nih chuan in taksa leh in lu hi a hrang nawlh tawh ang, a ti chhuak a. Chu veleh hmanhmawh tak si Bai uih uih chung chuan Vuta te ho chu an insaseng ta. Khuanu hian pawisawi lo te laka hleilenna hi rem a ti lo va, a ti ngai hek lo vang. A hun te a rah tur pasal tha a lo duang lawk sa vek a ni. Pasal tha Zahleia chuan thlam a riak nufa te chu a thlir vang vang a, a pan hnai ta. A khawngaih hle mai a. Hrangkunga chuan meichher chau tak enna hnuaiah chuan, Pa, i lo va thleng har ve, an ti zet zawng. Pasalṭha Zahleia pawh a khap ve fak fak mai le. Chutih lai chuan Thansei chuan, Hranga, thlam mai lo va nun tawh, a ti a. Hrangkunga pawh thu awih tak chuan thlam chhung lam a pan ta a. Thansei chu a thaw hawk a. Pasalṭha Zahleia han melh pah chuan, Hliri ngaihdan a ni lo vang e, kan lawm viau na, min kirsan tawh teh u. A ti chhuak ve ta. Sawi harsa a ti ve hle a. Thlasik laia mau chang han puak ang mai hi a ni. Pasalṭha Zahleia chu an ang zuau hman a, chutih lai chuan Pasalṭha Kapmawia chuan, Khai, hei khuan hmasa a hnai tawh. Khaw enah law law i haw teh ang. Hei, Thansei te hi an inthlahrung mai mai lah ni. Engah nangni pawh thimhmul bak che len hunah riak lut nge maw in nih le? a ti ta a. Thansei erawhin lei lam a bih ngar a, mahse eng a hmuh phei chu a ni lo. Thlam char lamah chuan an ding ngawi ngal hlawm a. Chutih lai chuan Hrangkunga chuan, Nu, ka chhem al tawh e. A khuh em em a ni, a rawn ti ta a. Ngawi reng chung chuan thlam lam chu an pan ta hlawm a. Thlam an han lut a, mawng an han hung rem a, Thansei pawh a lung a chhe thar hle mai. Mankunga te, Vuta te tlangval tha tak an niin a lo hre thin a, thil hriat chhuah a nei ta tlat mai le. Chu thil chu Mankunga hi Hliri nutra a ni tih a ni. Hliri thil tih a ni tih a ring thiam ta tlat mai. Chu thil chuan a tina tak zet a ni. Pasalṭha Kapmawia lam han hawi pah chuan, U Kapmawi, Mankunga hi Hliri nuṭa a ni tiraw? A han ti mawl tawp a. Chu zawhna thu erawhin a fan ril ngang mai. Pasalṭha Kapmawia pawh a thaw ve hawk a. Pasalṭha Zahleia chuan hrehawm a ti hle a. Hrangkunga lahin a pa chu a lo bel chat a. Ani chuan a saphai thau ken chu a kut a nuai lumin meiah a hem a. Hrangkunga hnungah chuan a kut thap tak chuan an chul a. Thansei zawhna chuan a ti tawp ve chat mai a ni. Pasalṭha Kapmawia chuan, Nuṭa han tih tur chu a ni ngei a, mahse nu khat hrin erawh an ni lo. Inchunga thil thleng hi pawi ka ti tak zet a ni. Mahse hei, kan thawk ve chhung hi chuan tun an khawih ngam lovang che u. In lamah kan ṭang tlat a ni tih hi sei hre reng ang che. Tiin a bilh fel than mai a. Thansei pawh a inseh ruh nasa ve hle mai. Amaherawh chu pasal tha Kapmawia thusawi chuan a muan hle mai si a. Ni, anni hi lo kal lo ngat se zawng, duhtha la suasam a ni ngei ang le. Hrangkunga pawh a pa nia a hriat mal chungah chuan a muhil ta. Nikhat thil thu a kut a tuar hnem lutuk chu Pasalṭha Zahleia chuan pawi a ti hle a ni. A fapa chal renga te kawnga pawh vual sen tutin a awm a ni si a. Hrangkunga khua a sik lo chu mak a ti hial zawk a ni. Naupang mak tak leh chhel tak a ni tih zawng hai rual a ni lo. Rei lo deuh hnu chuan khawvar lama hram thin nungcha ten rawl an rawn nei tan a. Thansei te thlamah chuan Hrangkunga tih loh chu muhil reng an awm lo. Hrangkunga tui taka a mu chu Pasaltha Zahleia chuan a thlir a, heti hian a rawn tawng chhuak ta a. Khua han var fel sela, khaw lamah i let ang u. Ram lamah zawng hringmi ni lo pawh hlauhawm tam tak a awm si a, Hrangkunga pawh a khua har lutuk ange, a ti ta a. Chu veleh Thansei chuan U Zahlei, inchunga ka lawmna hi sawi mai ai hian a nasa a, amaherawh chu rawn kir thei kan ni tawh rih lo. Hlirila in pasal chhuh tum puhin min puh a, kut hial min thlak a. Ka thang chhe ta tho tho a, Hrangkunga nen hian kan riak rih ang e. Ram lama tal reng thu phei chu a awm lo na, tunah zawng ka lung a zing em a ni, a ti a. Chhanna dik tak a ni miau mai si. Pasal tha Zahleia pawh chuan han tuihnih leh tur a hre miah lo. Thil kal dan hi a chhui chho thei tlat a ni. A dik tak chuan Thansei hian khaw lama kir chu a hreh tak zet a ni. Hun liam hlek se chuan thu hran hi a ni a. Hliri nena an inbak kaih thu pawh a tlang thang tawh ngeiin a ring a ni. Pasal tha te pahnih chuan chu nu hmel tha tak Luhlul lui el tiang chu sawm hlawhtlin an inring hauh lo va. Varṭianah anmahni zawk chuan khaw lam an pan ta a. Hliri pawh zankhua in chhin khat te mah a chhing bik hauh lo. A thil tih dan a dikin a hre hauh lo va. Mahse inchhirin awmzia a awm tawh lo. Thansei a tih dan te, a fate a duh aia na a a hlap dan te chu a mitthla ah a lang nawn sek a. Ani Raino nen a in let a in let reng mai. Pawnpui hnuaiah thlan tla hluamin a mu a, a pa hnar bur bur leh ui bauh thawm te chu a hriat chhun a ni mai. A pasal a tlan chhuahsan kha a ni a, kir leh mai a duh ut ut a. Mahse a pasal pasal tha khan a lo ngaidam thei ngut dawn em ni? Chutia a inngaihtuah lai tak chuan rum nghat thawm leh luhka pui ri rawp thawm a hre phut a. A phu zawk thei hial a, rum ri lah a ring telh telh a. Chau mang ang tih hi a hriat hle a, a thau a man tlat a, a khur titih ta mai. Arkhuan dan atang khan khawvar a hla tawh lem lovin a hria a, mahse va chian tur em chuan a tho chhuak mai ngam bik tlat lo. Mahse, amah chauh chu chu thawm hretu a ni lo. A nu pawh chuan a lo hre ve ngei a. Hliri nu tuai chu rang takin a tlan chhuak nghal a. A thil hmuh chuan a ti ding chawt a. Khawvar hma khaw thim chhah hun lai tak a ni si. Rang takin inchhungah a tlan lut a. Meichher tura an dah chu la thla in mei a nun a, thawm pawh a dim teh chiam lo. Mankunga te erawh Zawlbuk lamah a awm a ring rilru teh ngawt a. Tun ang khawvar lam hnaih tawha an luhkapui rawn bawh rawk tu chu tu ni ang maw? tiin a inngaihtuah nasa hle thung a ni. Hetih mek lai hian Hlirin a pa fa hmasa Mankunga chu a lo ngaihtuah em em thung a. A pasal Zahleia a lan loh reng a ring lo. Chu chuan a thin a tisa zual em em a. A u Mankunga chu kut a tuar a nih chuan a pasal Zahleia a ni ngei ang. Chutiang thil a thleng a nih chuan a pasal hian Thansei a hmangaih tak tak tihna a ni ngei ang tiin a rilru a siam a. A thin ur nghal teuh ringawt mai a ni. Hliri nu tuai meichher nena chhuak chu a ṭe that a. Chu veleh Hliri pa te, Hliri te ho chu an chhuak ta. Mankunga zawng a hmel a vung phui titih a. Thisen kai lo lai pawh a awm mang lo hial a. Hliri pa chu a inseh ruh nasa hle a. Inchhungah zawn lutin khum aiah an mut tir a, an bawisawm nghal char char a. Ani lah a tawng hlei thei hauh lo. Han tawng tha thei pawh ni se, ani ang mi pamham chuan a thiam thu bak a sawi ngut lovang. Pasaltha te pahnih chuan Mankunga te, Vuta te hnu chu an chhui a. An hnupawr dan atang chuan an hliam tawr a na hle tih an hrethiam thei mai a. Lal leh upa te hnenah thu dik tawk lo an thlen tawh ngeiin an ring a, an innuih suk a. Pasaltha Kapmawia chuan han din pah chuan, Thansei kha zawng hmeichhe huaisen tak a ni a, mahse ven ruk chu a ngai ang. Mankunga kha a meizang hlaptu a ni ngei dawn a, Lal leh upa te chu thirdeng pa pum ang mai an nih ka ring a ni. Khumthanga'n min rawn lam ngei ka ring e. Nui hui chung chuan a ti chhuak a. Pasaltha Zahleia te kawnga pa chuan thu dik tak kan hrilh ang a, an awih loh leh an thu thu le. Dik tak chuan kan lal pawh hian upa te thu a ngai ta lutuk a ni. Mang an ni khuaah khawdai ngul kan ni a, kun ni leh ram ṭheh hunah duhsak kan hlawh ngai hauh si lo. Pem ka hnial lohna rei ta. A ti chang ve ta fak mai a. A ṭhian Sabeng pasalṭha Kapmawia pawh a lo bu ve nghat bawk a. Muangchang chuan khaw lam chu an pan ta. Zinga Hrangkunga han harh chuan a pa Zahleia a hmu ta si lo. A nu chu han melhin, Nu, khawnge ka pa te kha? a ti chhuak ta. Chu veleh Thansei chuan khaw lamah an let leh lawk a nih kha. Kunga, i tho nuam em? a ti a. Hrangkunga chuan an piah lam en mai a lang hnai tak, a hmuna kal dawn a hla tak ni si, tlang lal deuh deuh te chu a han thlir vang vang a. Zan lama misual te kha a thinlungah an thi tawh hauh lovang le. A thinlung chu eng emaw a hriat loh hian a tuam vei mup mup a, chhelna in a la chhumuk ngei ang a. Huaisenna in a tuai hriam ngei ang. A hun lo kal tur chu huaisenna nen hmachhawn a tum ta a. A pa pasal tha Zahleia hnen atanga thil tam tak zir a tum ruh ta hle mai. Kum naupang te mah ni se a hun tawn avangin huaisen duhna leh pasal tha nih duhna chuan A thinlungah hmun a luah mep mep mai a ni. Tukṭhuan bar hun a nih chuan Pasalṭha Kapmawia te rin ang ngei chuan Khumthanga chuan Lal inah a rawn ko ta a. Mankunga pa hi Upa Hrangkunga a ni tlat a tin ni. Thil awm lo pawh ni lem lo. Pasalṭha te pahnih pawh lal inah chuan an kut chi lo hawi ran tawh a. Mankunga te, Vuta te erawh tumah lang an awm lo thung. Lalngura chuan a daingul pahnih te chu chik zetin an melh a. Chutah heti hian a ti chhuak ta. Kan tlangval te ram vak haw, Thansei thlama an chawl lai in lo va vel ngawt mai a ni awm a. Pasal tha tih atana va mawi chiah lo ve. Mi thlama thu chawl te mahni nihna hmachhuana han piai a ngai emaw ni ngai le? A ti ban charh mai a. Chu veleh Upa Vunga chuan, Pasal tha te u, thu chiang han sawi teh u. A tih lai chuan Upa Hrangkunga chuan, Lalpa, a chiang a ni lawm ni? Enge kan la nghah chuan ni? A rawn ti a. A thinrim em avang chuan a aw pawh a khur titih hial a ni. A fapa thisen lo chhuahtute a makpa pawh ni se a na thei ang bera hrem a tum hle a ni. Lal chuan pasalthate pahnih chu a la melh reng a. An mitmengah chuan zamna reng a hmu lo. Upa Vunga pawh chuan an dai ngul te a thlir reng a, chhan awm lova an chet ngawt a ring thei lo. Thil dik lo a awmin a hre tlat a ni. Upa Hrangkunga'n aw a rawn then lai tak chuan a makpa ni thin Pasaltha Zahleia a rawn tawng chhuak ve ta. Pasaltha Zahleia chuan, Lalpa, hmeichhe awm nem zawk thisen chhuak khawp a, a thlam a han chawlh chu a mak ve deuh lo maw? A fapa, a ka leh hnara thisen chhuak khawp a fiam chu infiamna na tak a ni thei em? Mipa naupang nen chauh a riak chu a puan tla hnuang leh thisen kaiin khur zawih zawihin an lo tap asin. A tih meuh chuan upa ho leh lal te chu an thu ngil nghal zawk mai a. Lalnu meuh pawh a rawn tawng chhuak ve ta. Lalnu chuan, Ka rin dan chiah nih chu. Ngaihdan nei erawh a thiang a. Lalpa, i rorelna ka rawn sawi hnawk a ni lo. Ka lo inrawlh ve avangin ngaihdam ka dil nghal e. Tiin fing takin a thu a khar fel leh nghal nalh a. Upa Vunga chuan, Che hei, a thlu ka va dang ta ve. Ti pah chuan a tui bur hmuam chu an pik nghal a. Upa Hrangkunga pawh a thu ngil nghal zawk mai le. Lal chuan, Han sawi chiang deuh teh u, thubul kan hriat a ngai e. Chang fak chuan a ti chhuak a, Vaibel chu a pak chhen tawh mai. Thu dik hriat a ngai miau a ni. Pasaltha Kapmawia chuan, Lalpa, nizan lam thil a ni a, zanriah bar hun thleng khan Thansei te khan mei an khuk lo va, ka zuk thlir a, ka ngaih a tha hauh lo va, a lo sul haw lah ka hmu reng si a. Te kawnga pa hi a hre deuh turah ka ngai a. Chutih lai chuan Laikunga rawn tei lutin tlai lama Vuta te ho nen ram lam an pan thu min hrilh ta. Ka ngaih reng a tha lova, ka insiam ta a. Te kawnga pa ram lama a liam tur ka hmu hman hram a, kan zuk zawng ta a. Thansei te lo kan thlen hma chuan thawm kan hre ta mai reng a, ka rin dan kha a dik tan a, chutah thlam bul kan hnaih chu le. Hmeichhe awm nem hneh lak tumna rawl ngei kan hre ta a. Kan khuaah khatiang mi kan lo kawl kha ka lai a va na ngai em? Kan chet dan erawh thinrim thil tih a ni a, kan insum thei lo a ni ber e. An lu kan la lo chauh a ni. Kan tih dik loh chuan Lalpa min ngaidam dawn nia. Tiin a thu chu a bilh ve ta hmiah a. Upa te leh Lal te an inmelh kual ta sek a. Upa Hrangkunga erawh chuan chhuat lama bih ran thung. Lal chuan, Rorel a va har ta ve le. Pasal tha teh u, lo va ṭin phawt teh u. Upa ho pawh min chhuahsan vek teh u, upa vung, la hnufual la. Midang zawng kha lo va ṭin phawt teh u. Kan thu hi ka ti tawp rih e. Kan ngaihtuah leh hun tur chu Khum Thangan a hrilh hria ang che u. Ti pah chuan a ding chhuak a, banglaia a silai chu la thlain a hru fai a. A hmel chu chhiar pawh tum se a thinrim hle tih bak a hriat theih loh hial ang. Pasal tha te leh upa dang te Khum Thanga ngei pawh chuan lal in chu an chhuahsan ta. Upa Hrangkunga pawh lei lam bih ngar chung chuan an in lam a pan ta a. A mak pa ni thin, Zahleia pawh chu a melh pawh a melh chhin eih tawh lo va ni. A fapa chu thu chiang zawh leh phawt chu a tih tur a ni ta. Hliri hian a thil tih pawizia a la hre dawn chauh a ni. Eng thil nge rawn irh chhuak zel dawn tih chu chhanna hriat loh zawhna a ni ta. Lalngura chuan a silai chu a hru fai mawlh mawlh a, a thin chu a dai tan a. Ngaihtuahna fim a hmang tan ta tih a hriat theih a. Chutah tak chuan Upa Vunga a rawn tawng chhuak ta. Lalpa, kan thukhel kha thluak fim a ngaihtuah ngai a ni. Kan pasal tha te hi an dawiin ka ring hauh lo. Zamna chhe te mah an nei lo. Kan upa fate hi an dik lo zawk a nih ka va ring ta em? a ti chhuak ta a. Lal rawn hawi chhuak chu a mitmeng a fim hle a. Lalnu chuan thla hnih bel a rawn chhawp na an khawih che hauh lo. Vai bel an pak par chuai chuai reng mai a ni. Lalngura chuan, Chu tak chu a ni. Lehlamah ka pasal tha te an awm a, sa leh ral hma a zam ngai lo van ni. Lehlamah kan upa fate an awm thung a, ka buai ta hle mai. An vai hian kan ko mai em niang? A dik chu a lang chhuak mai lawng maw? Kan Thansei lah hi a hmel hi a tha telh telh emaw tih mai tur hi a ni a, buaipui tham a ni ve hrim hrim a ni. Mankumah A fa pian kuma a pasal boral khan kan sawi hrep tawh kha mawle, ka la hre reng mai ka ti, a ti chhuak a. A aw chu a hriam hraih mai. Lalnu pawh a rawn inrawlh ve ta. A fanu Saithangmawii chu chhuatah chuan an nghat a. A pa chu a pan chat a. Lalnu chuan, Ngah nge maw hmeithai a nih vanga an nek sek le? A rilru turin dawnpui phah em? A fapa nena ramriah hi a duhthlanna a ni bik hauh lovang. Hliri a tlan e an ti a, a remruatna bak va ni suh. Saipa, Thansei chunga hremna inlek a nih chuan ka ngawi mai mai hauh lovang. A ti bak ve hlar a. Chu veleh lal chuan, Khaih khaih, Sainu lah hi A tih tawh vek vek chuan artui zo chiah hi a ang a, a dawkdawlak chhunzawm zel mai a nih hi. Nui hui chung chuan a ti a, Lalnu lah chu an pen tau deuh sawk sawk a. Lal lah chuan a hmel han ner vel chu hmuhnawm a lo ti ngang mai, a nui hui mai a ni. Upa Vunga chuan Ka ngaihdan chiah a ni. Thansei hi a rukin ka tan tlat a nia. Kan upa fapa Mankunga te mizia chu tlang hriat a ni a. Hliri a tlan tih reng ka hre hleinem. Thil kal dan chu thingtuai ngil tak thlir ang mai a chiang a ni ta. A thuhrimah Thansei fapa leh Zahleia fapa te hi an inrual a. Thansei leh Hliri te hian a hman zawk zawkin hnute an pe mai tih khan an sawi thin sia, eng thil tak an karah thleng chu ni maw? Tih pah chuan a vaibel chu an pak leh nghal a, lal pawh a bu nghat mai. Khumthanga kha rawn phei sela, tlangval rinawm tak pathum ka mamawh e. Val upa hnenah zuk tlan se ka duh e. Tih pah chuan Lalsutpui vuan Chhinga chu a melh a. Chu veleh Chhinga pawh a tlan chhuak nghal a. Upa Vunga chuan Lal thil tih dan chu a hrethiam tan ta. Thil tih fel law law a duh a ni. Tukṭhuan bar tur chuan a ṭin ve ta nghal a. Pasalṭha Zahleia leh Kapmawia te kir ta kha Pasalṭha Kapmawia te inah tukṭhuan a bar ve ta nghal a. Sanghal sarep a tui tawk chauh a chhum chu an chi ro em em nen chuan an han hmeh pawlh ngat zawng. An laipawng pawh a thle ve lawl ngei ang. Pasalṭha Kapmawia pa chuan thil awmzia a lo zawt thuai a. Zahleia chuan kim takin a hrilh fai ta leng a, ani pawh a thin a na ve kher mai. Mankunga te han khawsak dan hi ka mit a kham tawh reng a ni. Ngah nge maw in dah that mai loh le? Upa fa ni a, phung lain an keuh mang si lo. Hremna tuar tur tho chuan leidaiah zalh mai tur chauh a nia. A ti chhuak khauh chu mak ti takin pasaltha te pahnih chuan an thlir ta reng mai le. Chutiang taka Khuangthanga thinrim hmel chu pasaltha Zahleia pawh chuan a la hmu ngai miah lo va ni. An thian dun chuan an han inmelh leh a, an nui suk ringawt. Chutih lai tak chuan Khumthanga a rawn lut hlawl a, a hmel chu um hrep hi a ang deuh ber a. Pasaltha te pahnih tukṭhuan bar kham vaibel lo pet mek te chu ṭi taka melh chung chuan, Pasaltha te u, Lalin vawiin lam chu chhuak lo ula, niin suka chen hun velah Lal ina lo kai turin a duh cheu a ni. Hul tak chuan a ti a. Pasaltha Kapmawia pa Khuangthanga chuan a lo chhan khalh a. Lungdamin va kir tawh Khumbawng, an tlan bo hauh lovang, a lo ti nghal a. Khumthanga lah chuan a haw ngam der lo, rang tak chuan luhka rap ri pheiin a kir leh ta a. Pasalṭha Zahleia pawh muang changin a tho ta a, an in lam a pan ta. In a va thlen chuan a lo reh ṭhiap a, rei tak awm lo chuan a pa te in lam a pan leh ta a. A fapa Chalrenga chu Sekawt rawlah chuan a lo uai a, a lunglen hmel hle leh nghal a, a pa a hmuh ve leh leiah ṭum thla nghalin a rawn pan chat a. A pa chuan a lo pawm nawlh a, Chalrenga pawh a hlim ta hle mai. Mahse rei lo teah chuan a pa khawnge hranga hi a nu pawh a awm si lo. A nu bulah chuan min awmtir suh aw, min vawn a thei em mai. Hranga duat ve si lo. A ti chhuak a, Pasalṭha Zahleia chuan Hliri a sawina a ni tih a hre mai a, a ding dat nghe nghe a. A fapa chu han pawm ṭhain, Tekawng, nute chuan an fate an vaw ve ṭhin alawm. Huaisen zirna a ni ngai. Nakinah huaisen tak leh tuarchhel tak ni la a duh tihna a ni. Hei tunah pawh i huai tawh em hi maw? Tiin a nupui thil tih chu sawi lang duh miah lovin a fapa a hnem nghal zat a. A pute inchhung an luh dawn chuan Chalrenga chuan, Pa, Hranga te bulah min hruai rawh, a ti leh ta. Pasalṭha Zahleia chuan a chhang ta lem lo va. Tekawnga pu Darhlira chuan thil awm dan a lo zawt thuai a. Felfai tak chuan Zahleia chuan a chhang zel a. Ni suk chen vel a thlen huna lal in an kai leh tur thleng chuan a hrilh tlang nghal a. Darhlira chuan, In dik lo zawk a nih chuan hremna in hmu ngei tur lah ni. Amaherawh chu Mankunga te an dik lo zawk a nih chuan an tuar ve mai tur a ni. Upa leh Lalte kan hmelma an ni dawn tihna lah ni a, in dik zawk a nih chuan thu dik ṭanin thih thleng pawhin ṭan ral mai tur. Tih pah chuan a hnang hlai chu a chhunzawm mawlh mawlh a. Tekawnga pi tapa tuibur lo zu mek chuan a fapa chu chaw ei siam a han tum a, Pasal tha kap Mawia te ina a ei tawh thu chuan Zahleia chuan a chhang ta a. Tekawnga pi chuan, Thlen tawmna chuan bar ngawt ngai lo. Tlangval lai ang reng a hun hman ngai em ni? Hlirila ka tlan e a ti a. Mak daih hi ka duh a nia. Rila rah fate lah dimna nei hek lo. Tiin a chhunzawm nghal a. Darhlira aw han thian chuan a tawng lai a ti tawp mai zawk a ni. Hmeichhia hi zawng an pung pung hi an damna a ni a, ngaihthlak sakila tawp hun hi an nei ve mai thin a lo ni. Darhlira chuan, Tiali, i aw ka hniam ve deuh la mawle. Bangte hian beng an nei ve ngai tih i nghilh leh thin. Upa fanu a ni tih hriat reng a tha ngai e, awmze nei tak chuan a ti vei khuk a. Chutih lai chuan Zahleia chuan a fapa chu an melh a, Tekawng, ti teh, Sipui lui lamah khuan tui um zuk pu teh ang, kha i pu ar bawm tur pawh kan put sak nghal dawn nia. Hetia ni suk chen nghah ngawt zawng ka thiam ngut lo ve. I sairo kher va la ila i kal ang hmiang, a ti ta a. Teh kawnga phur zawng tak a lo ni bawk nen, an pa fa chuan an inzui chhuak ta a. Pasalṭha Zahleia chuan zo tak hian a fapa chu a ko ki chhuan a, an in lam an pan ta a. Hetih lai hian lungchhir em emin Hliri chuan a thian Thuamite thingkhawn bul atang chuan a pasal leh a fapa hlim taka pen mek te chu a thlir reng thung a. Thinlung hi zawng a mak a ni. Bum hmang ber a ni a. Suangtuahna in kawng dik lo a zawh a, thinlunga ser a awm miau chuan thik thu hi a lal tawh thin em atin ni. Hetih lai hian Val upa Rotawka te, Laithanga te ho chuan Lalthu kengin Thansei te nufa lam turin an bawh ram lam an pan mek a. Laithanga chuan hma a hruai a, Val upa Rotawka chuan a zui a, an hnungah Thanhnuna a rawn kal ve bawk a. Laithanga chu a han ding deuh dat a, a thinlunga a thu vei chu heti hian a rawn thlasik mau chang puahpui ta a. U tawk, kei zawng Mankunga te thu hi ka awih lo hul hual a. Khiangpui zawl ram kan bawh kumah ka sanghal chhawl chhin tawh an lo la mai duh kha ka nghilh thei lo. Vuta teh reng pawh hi a mak ka tih zawng tak a ni. Tun tum zet zawng a vatu hian ek che se ka ti hle mai. Hriam hraih chuan a ti chhuak a. Valupa pawh chuan a aw an thian a. An mi that an chhuang rei ta. Upa Hrangkunga hi ka dem mah mah zawk tawh. Hetia an ar sual huai len ringawt hi a bengah a lut zing lutuk tawh. Zilh ve hian ka ring a, a zilh lo tawp tih a lang reng mai. Fate thil tih avang hian mualpho theih deuh a nia. Hliri tak pawh hi ka dem a nia. A pasal hi kan khawdai ngul a ni a. Inhauna pawh awm lova duh duh hun a tlan leh ngawt mai thin chu. Pasal tha Zahleia hian ma daih se ka ti a nia. A inchhuang teh awr em a ni, a ti ve ta a. Val upa hian khuang chawi awm se, Mankunga te hi chawng zilh a tum ran a, mahse hun tha a la hmu lo mai chauh a ni. Zawl sangin hriang zawl khual an neih khan Mankunga avangin an mualpho tawh a, Khawhnih inkar an buai lo chauh kha a ni. Khangte kha a hre chhuak thar leh a, a thin a ur telh telh mai a ni. Chawfak hun hma deuh chuan an bawr ram an thleng thla ta a. Hrangkunga chuan sawntlung hlum so a lo sawk a, uluk tak hian a lo hrual mawlh mawlh a. An thlam lam rawn pantute chu a thlir reng a, Laithanga a hmuh chuan a thaw huai a. Laithanga hian a chhan fo va, a pa Zahleia hi an zah hle tih a hre ve a. Saihlumte pawh te kawnga nen a hrualpui ve fo thin a ni. Thlam tual Zamzo buk bul atang chuan a tho nalh a, an thlam rawn pantute chu a lo thlir a. Laithanga chu rawn panin, U Lai, i nizanah tlangval hoin min beng hrep a, a pa te lo thlen hma kha chuan min sawi sa a, insual dan min zirtir ve rawh aw, a ti chhuak ta tlat mai le. Val upa ro tawka a meng rum nghal al mai a, a khuh khak khak a. Hrangkunga chu han melhin, Tunah chuan hlau miah suh, kan chhan tlat ang che. Chung ho chu kan sawi sa ve ang. Hranga, khawi ang ei nu hi? A ti zawm zat a. Hrangkunga chuan lo mawng lam chu a kawk nghal a. Chu veleh tlangval pakhat chu a tlan nghal a. Laithanga leh Rotawka chuan chik takin Hrangkunga chu an chian a. A hnar leh a ka atangin thi a chhuak tih an hre thei tlat mai. Tin, a hmui la kak raih chu an hmuh hmaih hauh lo. A hnungzang vual tut an hmu bawk a, an inmelh ralh a, an thaw ta hawk mai le. Saihlum hrualpui pah chuan Rotawka chuan, Hranga, nizana misual ho kha kan hrem duh a, Kan sawi sa ve dawn a, i la hre thei angem? Lalin a hrem dawn a ni. Kan hruai haw dawn cheu a, thu dik tak sawi ang cheu aw. Nem fiah tak chuan a ti chhuak a. Hranga pawh a bu ta nghat mai. Thansei leh tlangval pakhat pawh an rawn thleng chho ta a. Thansei chuan Kan va tibuai tehlul cheu em, ka zak zo zai tawh. Lal chuan min hrem ngei ang le. Aw, kan chan hi a va chau tak em? A ti ta ngaih mai le. Chu veleh ro tawka val upa thu dik ngaina mi chu a ding peu nghal al a, aw a thian a. Tibuai lah lo ve a, Lalin thu dik a hre duh mai a ni. Mankunga te hi upa fa mah ni se, tlangval ho hi phunga kan tang chak vek. Thansei, lungngai suh. Thu dik i sawi anga, i lamah kan khawdai ngul pahnih an awm a, tin keini kan awm bawk. Khua anga mualphona a ni a, lal leh upa ten an thlir liam dawn lo. Insiam tawh u. Chaw fak phawt in tih leh in thu a ni e, a ti a. A aw pawh a fiah hle mai. Thin urna thuk tak a pai tih chu a hriat theih hial a ni. Laithanga chuan, Hranga hi a ril a ṭam ang e, chaw chu fak ang u. Khai aw, sarep ka ak ṭeuh alawm, tih leh thlam lam pan a rual nghal a. Khatia upa Hrangkunga haw ta kha inchhungah chuan a tawng miah lo va. An thlaruk bel a chawi thla a, chhuatpui zau tliang lurah chuan rem tak hian a thu a, dawn fung lahin a birh ta ngar ngar a. A rawn hawi chhuak leh chiah chu le, a mitmeng a sen ta ru mai. Khum aia mu reng a fapa chu a han phih lawp a. Ka dam chhung zawng hian thih aiin tlawm ka hreh zawk a. Thu dikah ka theih tawkin ka ding thin. Ka makpa ni thin leh kan khawdai ngul pasal tha kap mawia thu chu i thusawi nen chuan a inchuk tuar em thei lo. Hliri vang hi em ni? Heng thil hi a lo thlen ni. Thiam lo zawk kan nih chuan kan nunna thleng pawhin tuar rawh se. A vatu in ek kan cheh dawn niin a lang ta. Hmeithai thlama thu chawl satliah hi pasal tha te pahnih hian an bei ngawt lovang che u tih hi ka vaibel ka chian tlukin ka chiang a. Ka inchhunga chengte khawsak dan ka lo chiang lo zawk a ni. A ti chhuak a. A aw chu thinrimna avang chuan a khur hial a. A mitmeng chu sapui hliam mitmeng hi a pawl mah mah zawk. Mankung a rawn meng mitah tak chuan a en a. Hlihrilah a lo khur zawih zawih a. Tumah tawng ngam reng an awm lo. Chutih lai tak chuan khum thanga a rawn lut a, a hawi vual vual a. Upa Hrangkunga chu melh pahin, Mankunga te thian ho hi khawiah mah lalin chhuah a phal lo va, niin suka chen hunah lal inah inlan tur a ni e, a ti a. Upa Hrangkunga chu a melh zuk zuk a, inthlahrun hmel tak chuan a chhuak leh ta a. Ni in suk a chen ta. Chutih lai chuan Zawlsang Laltualah chuan tlangval ho leh pa ho la va lai tak tak te chu an pung khawm a. Pasal tha te chunga lalin dik lo taka thu a rel chuan ri huk thei an ni. Val upa Rotawka pawh a thu ngawi ngal mai a. Laithanga pawh chuan lal in a thlir sek mai a ni. Lal inchhungah chuan le Lal leh upa te leh pasal tha te pahnih, Thansei te nufa leh Mankunga te ho an ding far a. An inhlat hlawm hle thung. Lal in hi a zau hle a. Thansei te hian dawvan lam an hnaih a. Mankunga te ho hian vanlung lam an hnaih hle thung a. Pasaltha te pahnih erawh Lalsutpui bulah an ding ran thung. Lalngura chuan Upa Vunga a melh a, chu veleh Upa Vunga chuan Zawlsang khuaah hian dikna hian hmun a chang tam ber thin a, tunah pawh hian thudik kan hre tur a ni a, hrem ngai kan hrem tur a ni. Mankunga leh a thiante, Thansei thlama an chawl lai pasaltha te pahnih hian an lo khawih hrep a, Lal hnenah an rawn thlen a ni. Thlam neitu Thansei hi thu awm dan hre thui ber tur a ni a, a fapa nen hian thil awmzia kan zawn hmasa ang a. Midang lo tawng lo turin ka duh cheu a ni, a ti a. A aw a thian tha leh a, Thansei lam a hawi ta. Chutah a aw chu a hma aiin a nem ta zawk a. Thansei, thil awm dan chiang takin han sawi teh le, engmah hlau suh ang che, a ti ta a. Lalngura chuan, Thansei, hlauh tur an awm hauh lo a nia, Dik lo taka thil titute hi hrem kan duh a ni, han sawi teh le, fiah tak chuan a ti chhuak a. Thansei chuan chhuat lam a bih ngar a, a luhlul hmel hle leh nghal a. A rawn hawi chhuak hrehawm tih hmel leh zak lutuk tih hriat chu a va tha chiang kher em. Lal chu a melh a, Lalpa, ni e, Harsatna thlentu mai ka ni tih ka hria a, hrehawm ka ti tak zet a ni. Mankunga leh a thiante hian ka fapa nen kut min thlak a, pasal tha te hian min rawn chhan hman hram a ni. Mittui tla zung zung chung chuan a ti a. A puan hmawr hmang tangkaiin a inhup ta a. Lal inchhung a reh thap a. Lalngura chuan Hrangkunga chu a melh a, Taia, chu engtin nge an tih che? a ti zui nghal a. Hrangkunga chuan, Min beng a, min man bet a, a kutah ka seh, tih pah chuan vut a kawk vah a. Chu veleh Lal chuan, Valupa han ko teh. Tih pah chuan Khumthanga a melh a. Khumthanga pawh a che chhuak rang hle mai. Upa Hrangkunga lah lungpui ang mai na ngawi ngalh a. Lungpui sirun a ni awm tak a ni. Valupa Rotawka leh Laithanga an rawn lut a. Lal chu an han melh a, Lalngura chuan, Vuta kut kha chian ula, Naupang sehna awm a awm em tih en ula. Thansei fapa kha in chik leh dawn nia, Lalnu khan Thansei chian ve teh se, a ti ta a. Hetih lai hian Lal fanu Saii chuan Hrangkunga mawlh chu a lo melh a. Val upa leh Laithanga chuan Vuta kut an han en chu an bu nghat a. Hranga hian a lo sehna fe a ni. Val upa Rotawka chuan, Lalpa, naupang sehna a awm e. Hranga hi chu a hnar leh a ka ah thi a chhuak tih kan hre tawh a. A hmui hnuai lam saw a kak bawk. Ramah khan kan hmu tawh e. A hnungzang vual erawh saw chu a sawi duh hauh lo thung, a ti chhuak ta a. Lalngura mitmeng chu a dang ta daih a, Upa Hrangkunga a melh leh a, ani lah inchhuatpui a lo bih ngar a. Lalnu leh Thanseii an rawn chhuak a, Lalnu chuan, Lalpa, a duk cher chur mai. Tha chak tak chuan engtin emaw tak a ti a nia nge? Tih leh Thanseii chu thutpui a rual a. Hrangkunga pawh a hui nghal a. Upa Vunga chuan, Mankung, Vuta han sawi ve tawh rawh u le, a ti chang ta khal mai a. Lal chuan a vai bel a pak mawlh mawlh a. Mankunga te chuan sawi tur hlawl an hre lo. Inngaihtuah harh ta ni awm tak hian Mankunga chu Vung lek luk chung chuan a ṭhing ṭhi a, Lalpa, min ngaidam teh u, khawngaihin. Tun hnuah hetiang thil sual tih kan tum tawh ngai lo vang. Kan nunna hi min zuah sak hram ang che. A ti khur ta hlawk hlawk a. Chu veleh Lal chu a ding chhuak a, Thudik chu a chiang ta e. Mankunga te hian thil an tih sual avangin sepui hnih an chawi ang a, pakhat zawk chu Thansei an pe ang. Pakhat chu Lalse huangah an thlung tur a ni. An se chawi tur hi ni thum chhungin an thlung hman tur a ni. A nih loh chuan a let a tihpun tur a ni ang. An nunna erawh kan zuah ang a, amaherawh chu Zawlbuk thlahleinga tum thum a liam hma chuan an kai thei lo vang. Chutiang bawkin Upa Hrangkunga thubuai rawn pu luttu pawh Upa atangin thu leh awm hma loh chu a chawl ang. Lal in hi a rawn kai tur a ni lo. Hmeithai leh pachhia te hi Lalin a venga a awmpui tih hi Zawlsang mipui te hian hre mawlh rawh se. Hetiang thubuai hi a awm leh tur a ni lo va, tumah in sawi zui tur a ni hek lo, a ti a. Chu veleh Upa Vunga chuan, Aw le, tunah chuan in ṭin thei tawh e, a rawn ti chhuak ta a. Chu veleh an phu nghal suau a, Lal in chu an chhuahsan ta hlawm a. Chalrenga chuan a unaupa hla taka rawn kal a hmuh chuan tlan hlirin a pan a, a pawm ta chat mai le. Pasaltha te tlangval ho te pawh chuan an lo thlir thap a. Thansei pawh chuan an pahnih chuan a kuah ta a, nu hmangaihna an dawng leh ta. Chhunzawm leh zel tur.